chu e ka sente tan sa leh do ral ka pianpui e. Renglal Rophum Ruk Bung 79-a ziaktu Arti Hauzel a chhiartu Ediala pa Punte Huthanga chuan hma hruaiin tlang chu an lawn chhuak chho leh ta a. Chuta tang chuan a hnuai lama lipui chu an zuk thlir thlak chuan meipui eng kulh mai chu an zuk hmu thei ta a. Chu lam pan chuan hmanhmawh tak chuan an kal ta nghal sawk sawk a. Chhuk zawnga kal an ni bawk a, an kal chak phian mai. Thui fe an chhuk hnu chuan thawm ri hluah hluah chu chiang lo ruai hian an hria a. Mahse, engti thawm nge tih erawh hriat a har hle thung si. Vunga chuan a mau sahkhawm chu pu chung chuan an meipui chhehna chu a hnaih hriau hriau a. Hmun hran hranah chuan a chhawp thluah a, a bih chian chuan kal tumin an lo inpeih ut tawh. A hma hruai an chhuak tan tia chuan Vunga chuan a mau fei chu lek chhuakin a han khawh chhuak fur mai chu an hma hruai zinga mi pakhat chu a let hlawl mai. An ṭeh hak a, an au nghal chuah chuah a. Chu thawm chu Huthanga te hovin an lo hriat kha a ni. Luipui leh rem lungpui leh remchang phen pah chuan an beraw nghal diak a. Khawi lam atanga chu fei chu lo thlawk chhuak nge tih pawh an hre mai thei lo. Chutah a han khaw leh chuan pakhat chu a ṭe ruai ruai a, reilo teah chuan a zal ta raih raih a, an buai ta kher mai le. Fei lo chhuahna lam lah an hre hek lo. Mahse ngur kunga chuan a han chhui zawn a, vunga awmna lam chu a hrethiam ta ruak a. Chu lam hawi chuan a kawite chu che chhuak tur chuan a han fuih nghal a. Amah thlawp thin tute chuan ngur kunga chu an hlat san ngai tawh lo. An veng ru deuh tlat tawh a. Vunga chuan ngur kunga chu chutia thah mai chu a thi nuam sa mah mah dawn niin a hriat avang leh mang ang taka siam a chak bawk avang chuan remchang hmu mah se a tum duh hauh rih lo. Chung ho zingah chuan mi pali chu a that ta der mai chu a ni a, tha zel chu nge tha ang, an chet phung a zira chet lak leh chu tha zawk ang tih a ngaihtuah rauh rauh a. A awm hmun kha a sawn thuai zel avang chuan tunah pawh a awmna hnu zawk a ve tih pawh a hmu khiau mai. Mahse, an huam a zau sawt riau tawh a, chu mai bakah thim zingah chuan duh thalin a hmu chiang bik chiah lo nen fimkhur a ngai tan ta riau mai. A thiante lam pan tum hran lo chuan khawih tawh rih lo pawh a pawi ti ta rih lo va. Huthanga te ho pawh chuan luipui an rawn thleng thla tep tawh a. Fimkhur leh thawm chhuah lo tur chuan a han hrilh nawn leh a. Tunah zawng mi 30 rual ngawt an ni ve tawh bawk nen Ngur kunga leh a kawi te chu beihlet a chak ve khawp tawh mai. Ngur kunga chuan thui fe an bawh let hnu pawh a engmah an hmuh tak lovah chuan kir a rawt leh ta a. An meipui chhehna lamah chuan kir lehin an inkhuarna lai chuan an inhawr khawm leh ta luih luih a. Mahse meipui erawh an tuah eng tha ngam tawh meuh lo. Chutih lai chuan Huthanga te ho pawh chuan Tiau pho chu rawn thlawng thleng tawhin chulai hmun atang chuan an bih thla ve khiau a. Reife chuti an awm hnu chuan Ngur kunga chuan meipui chu chhep leh tur chuan a han ti a. Mahse a kawi bik te nen chuan mei engin a chhun phak chinah chuan an awm tha duh ta hauh lo. Tunah chuan leng haw hun vel a ni tawhin ngur kunga thin chuan a tuar meuh tawh lo chu ni e. Khang mi panga lek khan hmeichhia leh naupang hruai chung leh nghalin an rawn chhaih buai hnehin a hote mi pali ngawt an rawn that leh nghal chu a han ngaihtuah chiang a, a thinrim thar leh kher mai. Zan thim hnuai pawh ni rawh sek sek. An um kan um zel tur a ni. Chumi chu ni ringawt mai tiin a thu rolum chu a puang chhuak ta a. A kawi bik te chu han bek bawlin tunah hian um zui chiam ila kan nang fuh thei ngeiin ka ring. Heng ho hi hma han hruai tir anga duh leh eng emaw zat chu lo thi ve mai mai ang hmiang a han tih chuan a kawi te pawh chuan an lo pawmpui thliah thliah a. Chutah Ngur Kunga chu a han au loh lovin tunah kan kal zel ang, lai chhungi te nufa ho kha an kal theih nan min ti buai mai mai a ni. Kan nawr vak zawngin an ni mi panga lek zawng kan hneh awlsam lutuk tlat ang. Tunah Manthanga te ho khan hma hruai nghal ula, Zanawka te ho khan inzui nghal dawn nia a han tih chuan an chak lo hlawm kher mai. Mahse an lal fapa thu a ni miau si a, hnial theih ni hek lo le. Manthanga chuan ka lang hmiang tiin hma a hruai ta nghal a. Hma hruaitu ni pawh a chak lovin engtikah nge Fane a taksa a rawn len ang tih chu a ngai chang reng a. Mahse lui a dai thlen pawh chuan engmahin a rawn deng hauh lo. Chutih lai chuan an hnung lamah chuan Ngur Kunga chu a lai hawlah kalin a kun deuh kho kho a. Mahse a piah lawk lungpui phen tang chuan Vunga chuan a lo hmu chiangin a hre rang kher mai. A chang chuan kut thlak mai a chak rum rum thin. Mahse Lal thisen kai ni vang chuan kut a thlak lo chauh thin chu ni e. Chutia lui an dai mek lai chuan ral lehlam tiau pho tang chuan Huthanga te ho chuan chet chhuah inpeih at chuan an lo thlir thap a. Valupa leh Huthanga chu awm dunin chet lak mai tur em ni ang tih an sawi dun sap sap a. An chet ngawt lo chuan an rawn kaiin an dinhmun a tha lo ve thei tlat tih hriain Huthanga silai chu a puak ta dur mai. A hma tawng zinga mi chu tuiah chuan a tlu per chuai a. Chu veleh hmun hran hran atang chuan silai rawn puak lehin midang an tu leh tawp zel mai. Vawi nga lai silai a puak ta. Chutah mau fei a rawn thlawk ta sup sup mai. An tlu phawk phawkin an zi awr awr hlawm mai. Tlu lo ho chu an awmna ngai lampan chuan an tlan kir hmanhmawh kher mai le. Chutih pah chuan lui ral lehlam hawi chuan silai an hmet puak ve thawr thawr a. Kah fuh erawh an nei em pawh an hre lem hlei lo va. An hnung lam atang chuan Vunga chuan a fei chuan ngur kunga kawi te chu a lo khawh ve pawp pawp zel nen an va han tal buai tehlul ngai em. Tawm himna zawngin an phi buai nasa mai a. Vunga te panga chauh an ni lo tawp mai tih chu silai puak thawm atang chuan an chiang reng tawh mai. Engzat takin rawn bei chu ni ang maw? A hote lah engzat chiah nge tlu tih lah hriat theih ni tawh hek lo le. Chu mai bakah eng angin nge an rawn beih zel dawn lah hriat a ni bawk si lo nen. Ngur kunga meuh pawh a mang a ang ru tawh kher mai. Tunah meuh chuan an chan a chhia in chulai luipui ruamah chuan an rawn chimit vek lo ang tih pawh sawi har tak a ni. Thim zingah pawh an rawn hmu thei riau niin a lang tlat bawk nen. A hote chu han au chiam chiamin anni pawh chuan an rawn pan khawm ve mek bawk a. Chutia an han awm khawm takah chuan mi sawm chuang zet chu an kim tawh lo tih pawh an hre thei ta. Chutia ngawt a nih chuan khawvar hmain an rawn mang thei hial mai awm e tiin a ngaihtuah zui zat a. A kawi te nen chuan han sawi hovin min beitute lah kan hmu ve thei lo bawk nen engtia ṭan han lak chi nge ni dawn ni tiin an inrawn khawm a. Anni ho lah chuan ral nawrna la tel ngai lem lo hlir an ni mai bawk nen ral rel ngaihna an hre lo kher mai. Amah ngur kunga lah a hro hrang a na hle a, mahse vawikhat mah ral a la tawn lovin in mal bei lah lah tumah a la hmachhawn hek lo. An khawlen avang chuan khaw dang ten beih an zuam lo vangin khawi khua nen mah thuchhia an nei lohna lah thangkhat lian a tling zam tawh a. An pasal tha tam zawk lah an lo uai thla ve tawh bawk nen khawiah mah an che chhuak ngai hlawm tawh lo a ni. An khawbuan chak leh inti pasal tha deuh te, sa han kap thei deuh te chu pasal tha cheiin an chei a, a kawi nguah nguah zel bawk nen. Mi bik deuh tur lah an up bet tlat zel bawk si chu tunah chuan a pawina a lo lang ta chiah niin. an hre tlang ta a ni. Vunga chuan ral lehlam atanga silai leh mau fei rawn thlawk rawn thlawh chhuah tute chu tu dang ni lovin an thiante an nih ngei a ring a. Mahse silai pawh vawi nga ai tam a rawn puak niin a hre bawk nen a ngaihna a hre bik lo kher mai. Mahse an lam tang turin tute emaw an awm ve a ni thei mai ang em tih te chu a ngaihtuah vang vang a. Chuti ni chuan lui ral lehlam chu kai phei thuai chu tha in a hre ta a. Chuti lo zawng mahni lam pawh inral palh thil awm thei a ni a. Chuvang chuan lui hnar lam chu zawh chhovin chhak deuh hleuh hlekah chuan tui chu a dai kai ta thawi a. Lui dungah pawh chhuk thla mai lo chuan chhak feah lawn chhovin chuta tang chuan a pawh thla leh ta zawk a. A kal pah chuan engtia hma han lak zel chi nge niang tih chu a ngaihtuah pah reng mai. Rei deuh hlek a chhuk thlak hnu chuan luipui kamah chuan an lo ri nak nak a, an tawng erawh a la man chiang phat chiah lo deuh. Chhuk hnai leh deuhin an bul hnai lawk a thleng a. An bul hnai rawt a vah thlak hnu chuan tumahin a thawm an hre lo niin a hria. Chulai tang chuan an thusawi chu a hre thei ta a. Ruala aw ngei mai chuan Lawmpa chu engtin tak awm ang maw? Ka ngaihtuah kher mai. Ani khan lo ti buai lo sela zawng min rawn um pha ngeiin ka ring a, a ti buai a ni chek ang. Lui ral an la rawn thlen hman loh danah hian An lo tawng fuh hial mai awm mang e, a ti bal bal a. Dophunga chuan, Kei zawng thian Pavunga kha chu zan thilai hi chuan an khawih theih ka ring ve hauh lo asin. A mit kha a fim tha em em a, an hmuh hmain a hmu vek zel ang a lo ti ve bawk a. Chutia rilru hrehawm taka awm tir reng chu dikin a hre ta lo va, han khuh kharh kharhin Lawmpa a han tih chuan Ruala chuan a lo chhawn rang kher mai. Chutia in au mawlh mawlh chung chuan an ni ho pawh chu a pawh thla ve ta a. An lo ding khawm teuh mai chu mak a tiin hnai tak atanga a han bih chian chuan an khaw tlangval mi vek an ni tih a hre thei ta. Engtizia helai te an lo kal daih chu ni ti rilru chung chuan hei engtizia nge ni ngai a han ti a. Huthanga chuan, Kan Lalpa ten min ngaihtuah deuh a, an rawn tir a nih hi maw? Nakinah kan la inhrilh chiang leh zawk dawn nia. Engpawh ni se, kan chet lak zel dan tur kan sawi ho a ngai nia. Kha, i him dam tha em han tih chuan Vunga chuan aw ka tha e, ka chelh khaw tlai thei lo tep zawng a ni e. In rawn thleng hman hlauh chu a va han ti zir em a han tih chuan Valupa chuan Vunga engzat vel nge an nih a lo ti ve nghal vat a. Ka rin dan chuan sawmriat zet zawt an ni mai awmin ka ring a tih lai chuan chuti chu kan let zet a nih chu maw? Khaile, kan bei zui dawn nge kan kian san dawn tiin Valupa chuan thubul a han tan a. An zinga thenkhat te chuan Tiau pho tang chuan an ral che leh chet lak dan an lo thli thlai reng bawk a. Anni pasal tha ho leh val upa te chuan hmun rem lai deuhah thukhawmin ro an rel thung a. Chutia val upa in chet dan tur sawi tura thu hma a si hawn takah chuan midang ho chuan vunga thu an ngaichang thap hlawm a. Engemaw nikhua hian vunga rorel a fin thin zia te, a thuvak a thuvuak thlak a sual ngai loh zia te an hre chiang tawh hlawm em bawk nen. Chu lo rengah an ralte awmzia hre chiang tu ber a ni bawk nen, a thuthlek zawng an ngaichang thap a ni. Mahse, a ngawih tak rengah chuan Tawnlinga chuan, Thianpa vung, nang han sawi hmasa teh khai, i kam liam kan lo ngaichang a ni aw a han tih chuan, Vunga chuan mai mai thin a, in sawi engah ka lo sawi ve ang chu ka lo ti mai sin. Awle, chutia min phut tlat si chuan ka han sawi chhin dawn a liang chu. An ni ho saw an chet phung ka thlirin pasal tha hawi her awm ang ka hmu lem lo va, duh ngat ila chuan kan chimit thak thei ngei awm e. Mahse chu chu a tha ber angem phei zawng ka hre lo. An lal fapa ngur kunga rorel anga kal an ni a, a kawi ta bik saw ama bulah an awm khawm deuh zel a. Sawtia hmatawnga a rawn dah te ho saw khawtual val satliah ho an ni a, hmeichhia fa leh vantlang mi an ni deuh vek a. Sawng ho nuna saw a ui teh chiam lo niin a lang. Mahse a mei zang hlap tu ho saw chu a lai lumah an awm deuh zel a, kut ka thlak pawhin an ni ho saw ka tum hram hram zel. Lal fapa meuh zawng ni lo se chuan ka tuk zalh ka tuk zal daih tawh ang. Mahse lal thisen kai meuh kut thlak chu thil ti chi ni hek lo le. Kan bei zel dawn a nih pawhin ngur kuang a kawi te bik saw tum hram ula ka ti deuh a ni a han tih chuan an han ngawi deuh thap a. Chutah Huthanga chuan Awle, Taite suiang khan ngur kunga sawn mitchhia leh anmahni Ngeng seta awm lo ho saw a rawh a rawn tawk tar deuh zel dawn a nih hmel a. An ni ho saw chu min beih tum an nih lem lo chuan kut thlak loh hram tum ila. Mahse khawvar hunah min rawn um zui leh mai ang tih erawh ka hlau thawng ve deuh a. Chuvang chuan tum khatna reng reng chu kan han nawr leh chhin dawn em niang tia a han sawi zawh chuan Tawnlinga chu rawn tawng chhuak vein kei ka ngaihdanah chuan Ni e, zanin hian thian pavung a sawi ang khan ngur kunga kawi te bik saw tum bing ta ila, mi sawm thuar tham vel tal chu mithi khuaah tirh luh tha ka ti riau mai. Chuti lova kan duh tawk san mai zawngin kan khaw tan pawh a muan awm lo thei hialin ka ring asin. An khawtlangah pawh khan mi zalengin an lal te hi an thlawp viau bik lo niin a lang e. Chuvang chuan. An inlurin zel loh nan tal pawh a kawi bil ta sawt tha zawh sak deuh duak ila ka duh ni tiin a duhthusam chu a rawn sawi ve ta thung a. Zobawm lal in lamah chuan khatia an tlangval rual te ngur kung a hova an tleh chhuah takah chuan an ngaih a thain khang mi panga chauh te kha zawng chutianga mi 80 zet tan khan han beih tham turah an dah lo hrim hrim a, an um phak vaih zawng an chanin mai an chan pawh a tluk kher awm lo ve tiin Zukhawn pa chuan an ti tui tui hlawm hle mai. Mawngkai khaw lalpa pawhin chutia an ni khaw ropui leh an lal chhungkua chuti mai maia an thuthlun tawh a rawn sut ngam mai chu a inchhirin a inchhirin ban a pel hial awm e tiin An nui kur kur hlawm a, upa kap kunga phei chuan kan lai chhung ila in a lo zui ve leh nghal vei maw? Nungdama an rawn hruai haw nih ngat zawngin a hrem nan a kakpui ka chuan sak ngei ang mawle. Hmeithai awl thawng ni chungin kan khawngaih avangin a chungah zah kan ngai em em a, chu lah hre duh lovin kan khaw chhuahsan duhna te hial a nei chu ni tiin a inhrosa khur khur a. Upa Satin Mana chuan, Chu, a kakpui i la chhun thei meuh ang maw? Ka va ring chiah lo ve maw? Lo ti ve in an nui nasa kher mai. Chutianga a zahmawh rawng kai tih tih hial an han hram te chu Lalfanu Chawnghuri chuan mak a tiin a pa te leh an upa te ho mak a tih zia te chu a rin phak bak a ni hial zawk a. An lo heti vang hi a lo nih dawn hi. A pa ngei pawh hian khawlai fa a lo neih duah a ni tiin a ngaihtuah hial reng a ni. A nu nen hian amah ngawk hi fa an nei a, pianpui dik tak pawh a nei hauh lo. Ngur kuang nu hi a thi avangin Chawnghmuni nu hi a duh loh chung a hnuk lut lui a ni a, a chhungten an phal lo ngam bawk si lo nen an heti zo ta ni reng a ni. A pa lamah a kal lo hlein Ngur kungah erawhin a pa a phawk hle thung a. A vawi khat hmuhnaah pawh khan Vunga khan a mit a hlahin khatiang tlangval hmeltha leh tawlkai kha a la hmu ngai reng reng lo va, hnam chawng zawng a nih a ring hauh lo. Mahse a chanchin engmah hriat a nei lo va, mahse mi a han zawh zau deuh chuan mi na mai lo tak a ni tih a hre ve tawh nghe nghe a. Thang pawh tum hnih ngawt a chhuah tawh hial reng a ni. Chutiang mi chung chuang leh huaisen chu an tlangval ten an va um pha chiah pawh ni se, an ngaih ang ngawt zawngin an va chimit thei kherin a ring lo ve tlat thung a. A ngaih that loh rualin a hlauhthawn em em na erawh chuti teh chiamin a nei hran lem lo thung a ni. Vunga te hovin. Chutia an sawi ho mek lai chuan hun pawh a kal leh duak tawh a, khuan hmasa a hnaih hial tawh mai. Ngur kunga te pawh ṭiau pho chin leh chin lovah chuan an bawr khawm laih reng a, mei an ti eng ngam tawh bawk si lo nen an han sawi ho pawh chuan hma lam pan zel chu an duh kher mai. Mahse an hma lamah chuan eng thil in nge lo hmuak anga Vunga te ho chu an kal tawh ang nge an lo la chang kheu ang tih an inrin siak a ni ber mai. Thu mumal pawh an nei hlei thei meuh lo va, chutia khawvar thleng han tawm ngawt mai lah chu a thang tawm thlak ve bawk si. Rei fe mai an sawi ho hnu chuan hma lam pan leh ngei chu an tum nghet ta a. Vunga te ho chu an hnaih tawhin an mang angin an lo bei let ve niin an ngai a. Chuvang chuan bawhbawi leh zual a thah vek theih an la inbeisei riau a ni. Mahse Ngurkunga leh Kawite chuan hma hruai erawh an tum lem lo hle a. Chuvang chuan Manthanga te u khan hma hruai leh ula kal tan leh nghal ang, Zanawka te ho in hnung rawn dawl ve bawk ang a han tih chuan Manthanga te ho pawh chuan an chak lem lo na chungin Ngurkunga thu ni vang chuan hnial erawh an tum hauh chuang lo. Lo hnial ta se khua an kir leh hunah an chungah eng ang takin nge ro a rel ang tiin hlauhthawnna nen an khat reng a, an lal la ni mai tur a nih vang chuan hnial chi zia zang ni hek lo le. Hrailo tak chung chuan an tho ta sang sang hlawm a. Vunga chuan an naute hovin an rawn an naute ho in an rawn che chhuak tan tih a rawn hrilh chuan a lan chianna lai tang chuan an bih chiang nghal thuai a. Uluk fe an thlir chung chuan an thawm te chu an beng var pah reng bawk a. A mit fim em em mai chuan han bih vang vangin a lai hawl vel a, Ngurkunga leh a kawi te rawn inbawr lat lat chu a hmu a hmuh ṭhelh lo hle a. A hmasa rawn kal te lah an hlau thawng hle a ni tih pawh an che zia ṭang chuan a lang reng bawk nen. Ngurkunga ruang hmanna pawh a man thiam ta kher mai. A thiante ho bulah chuan Ngurkunga sawn tualval satliah ho a rawn hma tawn tir pek a nih saw. Anni ho saw a lai lumah an tawm khawm a, sawng ho saw kan bitum a tha ang. A kawi bil te an ni a, ani saw Ngurkunga sawn anni bak saw a ui vak kher dawn lova a han tih chuan Valupa chuan a naute ho chu a han hrilh kualin a hmasa hlawm ho saw tualval satliah an ni a. A lai hlawm a awm saw ngur kunga te kawi te an ni. Sawng ho saw beih tur an ni. Inhrilh kual nghal zung zung rawh u. Thal kan thlah hma thal kan thlah hma chuan midangin lo thlah hmasak lo tur an ni ang a han tih chuan an inhrilh nghal zung zung a. Chutah che mai thei tur chuan an inring ta nghal zat a. An rawn hnai zel a, a hmasa ho chuan lui lai an rawn thleng ta hial tawh. Ngurkunga te ho chuan lui an rawn thleng ve tan tawh bawk a, mahse vunga ber chu a la che hauh lo. An kut a za zek zek tawh hlawm. Chutah an duh dan phei chuan a hma tawng atang hmatiam hmiah hmiah mai an chak hle a, mahse vunga berin a hma tawng lam sawk khawih loh tur a tih tlat avang chuan a thu chu zawm an tum thung a ni. Tunah chuan a hmasa pawlin lui an rawn dai kai tan ta. Ngur kunga te pawn lui lai an rawn thleng ve ta hial a. Manthanga te hlau leh khur titih chunga rawn kal ho chuan engtikah tak min rawn bei ang maw tiin an kal zel a. Mahse engmah an tawk hauh lo chu mak an ti zawk hial a. Chutia ngaihtuah reng chung chuan lui an dai kai ta hial a. Ngur kunga te pawh an hma miten engmah buaina tawk lova an dai kai takah chuan an thla a muang ve tawh hle a. Chutih lai tak chuan vunga thal fang chu a thlawk chhuak vuah a, ngur kunga bul kal palian ve tak chu a nghawng dawmin a let tawp mai. Chu veleh mau suih leh mau fei silai nen an han bei mai chu le an thawm a tha kher mai. An au hum hum mai bawk nen. Ngur kunga te lah hlau leh mang ang tak chuan an tlan let ve nghal a. Mahse, kawng chen lai a nih vang chuan an hmanhmawh ang he hu erawh chuan an kal sawt thei hauh lo thung. Chutianga an tlan an tlan kir leh chu an hnung zangah te chuan fei lah A rawn bur leh chawt thin bawk nen an va han mang ang tak em. Manthanga pawlte lah chuan an ni ho kha tuman kut an rawn thlak hauh lo kha mak an ti leh zual a. Tiau pho ah an la tangkhang bawk si. Luipui pum hrut vel leh phai pheng buk awmna chin lah an la thleng bawk si lo. Chulai lungrian ve deuh te chu belin an bawk thup mai a. Tumah che chhuak ngam lah an awm tawh hek lo. Che lo chang lo chuan an bawk reng mai. Ngur kung a kawi chu mi sawm chuang zet luhin lui tui pawh thisenin a bawh sen nguai tawh mai. Lui lai velah chuan mi sawm chuang zet tur an thal phung tawh bawk nen. Ngur kunga lah hmanhmawh leh hlauhlawpa tlan a ni bawk nen a dawngin tlan thei chuang hek lo le. A hah lutuk chu a thaw hlawi hlawi mai a. A ka a thawk a leng lo chu ni ber mai. Mahse, mahni nula chhan nan chuan thih tha mai va tlan ngai miau hek le. Tiau phua pawh bawk ngam mai lo chuan a tlan zel a, hnim lo awmna chinah chuan a bawt a bawk lut rawk a, a che zui thawh a che zui thei tawh hek lo le. Ngau kat thlak ang der chuan a zang phar der mai. Vunga te ho pawh hlawhtling an inti lo hle a, chutia Manthanga te ho te che sawn ngam tawh lo bawk. Bawk thup mai chu pan hnaiin tumah tlan kir ngam lah awm hek suh. Lui an dai kai chhungin an duh tawkin an rawn che hmawn dawn tih lah a chiang teh kel bawk nen an nih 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 mai a ngai ta a ni. Chutah an piah lawk phai ruang buk phen atang chuan nangni ho kha engvanga min rawn um zui ngei nih? Vunga aw lian zetin a rawn tih thum chhukah chuan Manthanga chuan kan Lalfapain min nawr tlat vang a ni. Kal lo thei kan ni lo. Mahse kut thlak cheu erawh kan duh lo khawp mai, a lo ti ve nghal thuai a. Vunga chuan a ni leh, chhuah tir cheu ila min kirsan vang vang ngem a han ti chuan, Chu chu kan duh dan ber pawh a ni e. Tunah pawh hian vawikhat pawh in lam hawiin thal kan thlah hauh lo, lo ti ve lehin Vunga chu a han ngawi vang vang a. A han inrawn khawm ve a ni ngei ang. Tunah hian kan hual bet vek tawh cheu a, duh ni ila kan mang thak thei che u. Mahse nangni lakah thal thla kan duh lo va, ngur kunga leh a kawi te erawh kut thlak kan hreh lo. Mahse midang pawh kut palh tuar in lo awm a nih pawhin min dem thei lo vang. Tikhan lo awm ula, kan naute hovin an lo bih reng dawn cheu nia a han ti chuan an reh ta vang vang a. Khatia an hma hruaitute lui ral an kai dawn takah chuan an ral te chu an insaseng tawh nih an ring hman tawh hial kha a ni. Rilru thlamuang ang reng taka lui chu an rawn dai ve nghal a, thawm dang hriat an nei lovin, Manthanga te ho pawhin Tiaupho an pal tlang ti ti tawh a. Chutih lai tak chuan Thalfangin a kawite zinga mi a bul maia kal nghawngah bu a rawn khuar chat mai a, a tlu nghal hnawk mai chu. Chumi rual deuh thaw chuan mau fei rawn thlawk chhuak fuau fuahin a kawite chu a thal ta hlawl hlawl mai. Ngur kunga chu a hlauin a phu chiangin a mang ang kher mai. A bula mite chu an tlu phawk phawk mai a, a ni lah chu engtikah nge a hnung zangah emaw thal fang a rawn bur ang tih a ngaihtuahna vak thui kher mai. Mahse duhthlan tur engmah a nei si lo. Thei tawpin a tlan ta ngawt mai a, a van neih dan chu a mak a tiin a bula mite an tu zel mai si. Mahse tun thlengin a taksa a la him hlauh mai chu a lawm hle na chungin A lawmna aiin a thinrimna in a hneh zawk tlat thung. Phai ruang hmun a tlan luh then chuan a thaw hawk a, phai ruang buk phen atang chuan a bawk thlawp a, engmah ngaihtuah thei tawh lo tlan zel turin chakna thahrui reng reng pawh nei tawh hauh lo. Engemaw chen chutia bawh hnu chuan thawm pawh reh tawhin ralo silai leh hmanraw thawm pawh a reh fel ta. An inbeng kang a, an thu chhuak ta hram a. Manthanga teu kha an thi vek nge ni dawn le tiin a ngaihtuah hmasa ber a. Mahse a han ngaihtuah let chuan a hnung lam atang chuan an rawn tlan peltu an tam hauh lo tih a ngaihtuah chhuak leh a. Chuti nih chuan Manthanga teu kha tumah an rawn let hauh lo niin a hria. Chuti nih zawngin an lo that vek a nih hmel e. Enge thil awmzia ni ang aw? Ral ho kha mi panga chauh kha an ni si a. Chuti taka thawmna leh fei leh thal nen silai nen khati taka an rawn bei kha mi panga thil tih ni theiin a hre ta tlat lo. Chuti nih chuan mi engzat tak ni ang maw? An thawm te kha a ropui tham em em mai bawk nen beih zui zel chi niin a ngai ta hauh lo mai. A kawi te lah tam an dam pawhin a hre tawh lo a, a hmuh dan pawh khan a bul hnai mi ngawt pawh mi panga vel kha chu an tlu chiangin a hria. Chuvang chuan an tlu hnem ta hle tih a ngaihtuah zui vang vang a. Muang chang chuan a han bawk vak chho va, tlem a chhak deuhah chuan an lo thu thap mai. A han pawh chuan anni pawh an lo hlawm hle a. An lal fapa an han chan vaih che zawng an lalpa hmaisa an tawng hraih lutuk dawn tih an lo ngaihtuah hman hial tawh a. Mahse hei an beisei loh takin a rawn lang ve teh hlawl mai chu nia. Zanawk leh a hote leh ama kawi bil ama kawi bil mi pariat vel hi an lo ni a. Inzingah hian Manthanga kawi te an awm ve em? a han ti tham tuak a. Zanawka chuan an tel lo niin ka hria tiin a lo chhang ve leh a. Ngurkunga chuan a kawi bil te hlauhthawn zia chu an tawng mai loh danah pawh chuan a hrethiam reng mai. A ni lah taka, khatiang hmun atanga tal chhuak lim hlawt tan chuan chapo leh uang thuang taka tawng zawng thil harsa tak tur a ni reng a ni. Mahni thiante tlu phawk phawk pawh hmu reng chunga tlan chhiat a ngai bawk nen ngawih an chuh thei hle a ni. Ngurkunga chuan awle min bum chiang hle thin mai a, hei tunah zawng a zah vi ai tam mah kan inchan chu ni ta reng mai a. Chuvangin min hmu chiang reng niin a lang riau mai. Tunah rih chuan kan kilsan phawt ang a, an khaw bei turin a siruk laiin kan thawk chhuak ang ti khur khur chung chuan a han melh kual dun dun a. A mitmeng chu hmuh theih mah suh se a thinrim aw vei nen an lo kimki deuh riau hlawm a. Khaw en nghakin kan kal kan kal nghal ang a han tih chuan an kal ta nghal sawk sawk a. Awle, kha zawng kha tun tum atana kan dah theih chu a ni leh ta e.